Tuinung lui program lo thlirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek cheu a ni. Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Psalm number 42na chang khat atanga changa Sakhi in lui te tui a chak em em thin ang hian Aw Pathian kei pawhin ka ngai em em thin che a ni. Ka nun hi Pathian chakin Pathian nung chakin a tui hal a ni. Pathian hmaa kalin engtikah nge ka inlan ang? Ka mittui avangin chaw reng ka ei thei lo. Ka hmelma te lah chuan khawiah ngei Pathian chu min lo ti chhen a. Tun hma ka ngaihtuahin ka lung a chhe hle thin. Pathian in pana mipui ka hruai thin te, hlim taka fak hla sa a kan kut thin lai te kha Engtizia nge ka ngui em a, ka rilru a hah tak em le? Pathianah chuan ka innghat anga, min chhandamtu hmel chu hmuin ka la fak ang. Kan chhiar hi lehlin thar lam a ni a, kan Bible hman lai pangaiah hian changana te hi kan chhiar leh nge? Aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tun hunah hian i thu te puang chhuak turin helai hmunah kan lo ding leh a. I thlarau thianghlimin Lalpa kan Pathian min awmpui la, ngaithlatute leh Lalpa sawitute ngei mai pawh thlarau hmun khatin min pawl la, i thu kan puan chhuah do dal thei sual hnathawm zawng zawng kan phuar a, i thlarau thianghlim chauh chu keimahni ah leh thlirtute a lo zalen rawh se. Lal Isua Krista hming kan dil e. Amen. Le tun tum kan sermon ah chuan testimony atangin Pathian thu han puan chhuah kan duh a. Depression hneh ve rawh han tih deuh tawp a ni mai a. Tunlaiin depression te rilru lama harsatna nei tam tak kan awmin ka hria a. Chung ho chu hneh turin ka duh cheu a, Pathian thu pawhin a duh cheu a, chuvang chuan keimah testimony atangin rawn sawi kan tum dawn a ni. Thu hma anga kan nei loh duh chu Setana hian kan hmanraw hman apiang hi a lo hmang ve zel a ni tih hi kan ram hian kan hriat a ngaiin ka hria a. Inkhawm a thei lai khan Setana hian inkhawm boruak kha a hmang nasa em em mai a. Thalai pawla kan activity te, Kohhran hmeichhia pavalai ang zawng zawng Kohhran inkhawm kan nei thei lai khan Kohhran inkhawm tibuai thei zawngin Setana khan hma la ve char char a. Tunah inkhawm a lo thei lova, Zoom te, YouTube te, Instagram te, Facebook te, WhatsApp zawng zawng eng nge ni a dang pawh a tam tak a awm ang a, heng te hi Pathian thu inpawl ho nan tunah kan hmang mek a. Setana hian heng te pawh hi a rawn luh chilh ve mek a ni tih hi hre reng ila pawimawhin ka hria a. Hei, keini ngei mai pawh YouTube kan hmang tangkai em em mai a, tun hunah pawh hian YouTube hi Setana hian a hmang ve nasa em em a ni tih hi i theihnghilh lovang u. A dang social media hrang hrang pawh hi a hmang nasa em em a. Chuvang chuan Setana hman theih kha kan lo ni ang tih ka hlauhawm a, Setana hmanrua kan nih lohna turin inven a pawimawhin ka hria a, chu chu thu hmaah kan sawi duh a ni. Kan chipchiar hman lo vang a. Sawi tak ang khan tun tumah chuan depression hneh ve rawh le tih tawp kha ka thupui a ni a. Hei nu leh pa te, thalai pui te zingah depression, anxiety kan tih zawng zawng, panic attack kan tih te kan tam em em mai a. A bul berah chuan i depression hemi rilru lam buaina, rilru hahna kan neih nasat vang a ni a. Chung depression chuan ken tel a lo nei a, anxiety, hlauhthawna kan tih te leh eng nge ni panic attack kan tih zawng zawng kha a lo keng tel teuh mai hi a lo ni a. Mahni inhmuh hniam phah te an awm a, thiante zingah pawh eng nge ni inthlahrunga inkil tawih phah tam tak kha an awm a ni. Chuvang chuan ka testimony hi sawi tulin ka hre ve tlat a. Testimony han sawi te leh lamah chuan a zahthlak deuh te hian kan hre thin a, amaherawh chu vawinia chuan kan zak lo anga Pathian ropui nan zawk rawn puan chhuah kan duh a. Nangni pawhin in hneh ve thei, kei pawhin ka hneh tawh a mahse a lo la awm zel thin. Chung zawng zawng chu kan hneh ngai thil niin ka hria a, vawinia hian rawn sawi kan duh a ni. He ka testimony hi hria pawn tam lo khawp mai. Ka thian hnai vai 2 khatin an hre mai thei a, chung zawng chu hria an ni a. Chuvang chuan vawinia hian zam ang reng tak chungin ka testimony hi rawn puan chhuah kan duh a ni. He depression ka neih hi Pathian thua ka harh tawh hnu daih a ni a. Pathian thua ka inpawl rawngbawlna te pawh kan kal tawh a, team zui ten kan kal daih tawh. Hemi depression ka neih nasat hian. Marawh chu chu kan sawi duh chu depression hi rawngbawltu tan pawh neih theih vek a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tunlaiah hian ramhuai hnathawh te an ti a, engtin ti mawni an sawi a, intihtheihpui tam tak, depression tak tak lo, lo inti depress ve te pawh an lo awm mai thei, khang ho kha chu ka hre lo, intihtheihpui ta ka ni lo a, neih tak tak chuan. Chung zawng zawngah chuan kan sawi duh chu mi tu pawh chungah hian hei hi a thleng thei. Awmzia chu depression kan han tih vang khanin a eng emaw ta riau kha ni lova, rilru hahna, rilru buai kan nei apiang hian kan depress kha a ni mai a. A tunlaiin a tawng thar hi lo chhuak a ni mai a. Hmanlai kan Mizo thawnthu te pawh khan a lo awm daih tawh a ni. Laltheri te pawh kha kan hriang a, a ngaihzawng avang khan rilru buai em emin depression nasa tak a lo nei a. Saruakin Lal inkawtah te khan a mu a maw? Lianchhiari te, Tualvungi leh Zawlpala te pawh khatiang khan inhmangaihna avanga rilru buai tam tak kan Mizo thawnthuah pawh hian sawi tur an awm a, khang zawng zawng kha depression lo nei ve vek tawh. Tin, rawngbawltu zingah pawh rilru buaina nei avanga eng nge ni nun buai tak nei chho te pawh hi mi tam tak kha an awm ve a. Chuvang chuan i vawinia hian he thu hi rawn sawi kan tum a ni a. Rilru a lo buai a, rilru a lo hah a, hlauhthawnna a lo awm vat thin a. Chu hlauthawng viau ti lo chuanin thih te hi kan lo hreh vak lo a lo ni a. He rilru buaina kan neih avang hian mahni intihlum tum mai te hi a lo har lo viau mai. Keimah bikah chuan ka rilru hah tanna, depression ka neih tanna nia ka hriat chu hmasa berah chuan mahni inkhawngaihna Ka khat lutuk a ni. Mahni inkhawngaihna in ka khat a, ka chunga thil lo thleng kha ka hrethiam lo va. Ka pa boral te eng nge ni, ka chunga thil lo thleng hrim hrim kha ka dawngsawng thiam thlawt lo hi a ni tawp mai. Ho te te rilru hahna tur he lam atangin lo kal a, he lam atangin lo kal a, heta atangin lo kal a, maw lian tham lo te te pawh ni se, khang lo kal kha ka hrethiam lo va, Keimah leh keimah ka inkhawngaih a, engatinge keimah chungah hian a thlen bik tiin Pathian lakah ka hel a, Pathian lakah ka vui a, ka chhungte lakah ka lungawi lo va, maw ka rilru hah lo intanna depression ka neih tanna a nih chu. Nangni pawh tun hunah hian depression nei in awm ve ka ring a, chung ho a bul intanna pui ber chu a ni vek chu ka ti hauh lo, a bul ber chu mahni inkhawngaihna chu ramhuai hnathawh a nih loh rual hian unaute Setana hnathawh a ni. Mahni inkhawngaihna hi. Pathian chuan mahni inkhawngaih turin min ti reng reng lo. Mi khawngaih thei tak te chuan eng a thaw le? Khawngaihna hlawh dawn si a ti daih zawk. Mahni inkhawngaih thei te hi chu khawngaihna hlawh dawn a ti lo va, Pathian thu chuan mi khawngaih thin. Aw, mi dang zawk khawngaih tur, mahni inkhawngaih loh tur a nih chu a chiangin ka hria. Chulai chuan mahni inkhawngaihna in ka lo khat a, Pathian lakah ka hel a, ka vui a, maw? Mahse ka inkhawm reng, rawngbawlna pawh ka thulh miah lo. Heng zawng zawng ka kalpui pangngai reng lai hian mahni inkhawngaihna in ka khat a, keimah chunga thil lo thleng ka hrethiam lo va, ka rilru a buai phah a ni. Unaute u, kan hriat reng ngai chu mahni inkhawngaihna hi a hnawk em em tih hi i hre reng ang u. Engatinge ka chunga thleng bik? Mi chunga thleng si lo, ka thiante chungah hian a thleng si lo a, engatinge ka chunga thlen bik? Ka rawngbawlpui te lakah heng harsatna i thleng si lo va, engatinge ka chunga thlen bik? Anni chu nuamsa takin an awm a, engatinge ka chunga thlen bik? Maw, thil hrang hrang kan han ngaih tawh hian kan buai thin a, kan rilru angin, kan duhthusam angin thil a lo thleng si lo va. Chuvang chuan kan inkhawngaih a kan buai thin a ni. Mitin hian duhthusam thil kan nei vek a, nang paw'n duhthusam thil i nei ka ring, kei pawhin duhthusam ka nei a, chung chu kan nawmsakna tur hlir a ni. Mahni nawmsak lohna tur lam tunge duhthusam a nei ngai? A ka chhiatna tur lam tia duhthusam suang tawh hian awm ngai lo. Kan duhthusam tam tak hi chu keimahni nawmsakna tur lam a ni a. Mahse kan nawmsakna tur kan duangin thil kha a thleng si lo a ni. Kan rilru a hriawm a, kan ngaihtuahna a zim a, kan duhthusam thil chauh kha kan lungkham a. Maw? Chuvang chuan kan buai thin a ni. Kei pawh ka ni chiah. Ka duh angin thil a thleng lo va, chhungkua ka duhthusam angin a awm lo va, ka suangtuahna angin keimah nun ngei mai pawh hi awm bawk si lo va, ka buai em em mai a ni. Ka rilru a zim a, maw? Keimah nun ngei pawh chu awlsam taka thil tha neih ka duh a, ka tum a, mahse chungang chuan engmah ka chungah lo thleng si lo a, mahni intihriawmin rilru haiin ka awm a nih chu. Chu a bul ber chu ka duh leh beisei anga thil a thlen loh vang. A dawt lehah chuan ka sawi leh duh chu ngaihzawng chungchangah te hian a ni. Ngaihzawng kan han nei a, kan ngaihzawng te beisei angin an awm lo va, kan lo inhmangaih tawh si a, mahse kan han inthen leh bawk si a. Chunga kan han awm te chuan rilru hahna lian tak kan nei phah thin a ni. Kan rilru lo ha kan depress a tiraw. Tin, chhungkua te pawh chutiang chiah chu a ni. Kan nu leh pa te, kan unau te, kan fa te, kan duhthusam angin an awm si lo va. Kei rawngbawltu ka ni si, ka fa te zu bawiah, sual bawiah an tang a, mi thil an lo ru a. Hetah ka unau te zu bawiah, sual bawiah maw an lo tlu a, kei rawngbawltu ka ni si a, ka buai a. Ka nu leh pa te rawngbâwl reng a ti lo chuan ka nu leh pa te tha takin an lo awm bawk si lo a, ka buai a, ka rilru ha a, depression lian tak ka nei a. Mahni insit in, mahni inkhawngaihin ka lo khat vat vat thin a ni. Chuvang chuan heng hi thil a tam em em tunlai kan ramah hian chhungkua kan inhauh tam phah a, inhauh thawm lo hriat fo te hian rilru lam a lo nghawng a, mi chhungkua te nen kan inteh a, rilru a lo buai thin a ni. Dangleah chuan hna a lo vang em em mai a tunlai khawvelah. Mi tam takin hna kan hmu lo va, chung hna hmu lo ten miten hna an hmu zung zung a, heta kan zir rualpui reng ten a zirna te pawh chuan chuan khat chuan an sawi thin a ka bulah kei ai thiam lo daih zawk khan kei ai hna hmu hmasa zawk. Fair lo takin kei ai hna hmu hmasa zawk tih ten mi tam tak chu kan lungawi lo va, kan buai a ni. Unaute aw heng zawng zawng hi kan chungah a lo thleng a, chuvang chuan kan rilru a lo hrehawm a, chhungten hna zawnga hna hmu ve vat turin min lo nawr ve a, khatiang khan mi tam tak tunlaiah rilru hahin kan awm mek a ni. Rilru lam natna lian tak kan neih phah a, mi zinga awm kan inthlahrung a, tiang khan mi tam tak kan buai a ni. Unaute u, chutianga kan rilru hahna chhan lian ber pakhat chu mahni inkhawngaihna in kan khat lutuk a ni. Mahni chauh kan in en a, mahni chauh kan inthlir a. Lawmna tur hi vang alawm mahni chauh kan inthlir chuan. Pathian lam focus miah lo, Pathian lam en miah lo phei chuan rilru hahna tur hlir he khawvel hi. Chuvang chuan vawiin hian a pawimawh chu he depression hi engtin nge i hne ang? I rilru hahna, tuna i rilru buaina, maw depression anga a thla tela rilru hah kher pawh i lo ni lo ang. Tun kar chhung bik, kar hmasa atang khan rilru hahna lek te pawh i lo nei ni maithei. Chung zawng zawng chu kan hneh ngaihna tur awm chu aw ka nunna engah nge i kun reng? Engah nge ka rilru i hah em em? Pathian beisei rawh tih lai kha kan inhnemna tur leh kan damna tur chu. Unaute u, khawvel thil atangin kan rilru hahna te hi hnem kan tum a, chuvang chuan kan buai tam em em mai a ni. Unaute u, pawimawh chu Pathian beiseina zawk hi a ni. Chhungten min han hau a, kan thinrim em em mai, ho tein min han hau a tawh, min hmusit bik, min en hrang bik, min duat lo kan han ti. Min hauhna te kha hau teh reng nen tikhan rilru hahna kan insiam a, keimahni leh keimahni inkhawngaih avang khan unautu mahni inkhawngaih leh a hnawk em em. Tunah hian ka ngaihtuah a, keimah chanchin kha chu han sawi vak dan pawh kha ka thiam leh chuang lo va. Tuna ka ngaihtuah let hi chuan a ka zak a, ka nuih te pawh za a. Mahse hun lai kha chuan a hrehawm em em a, a hrehawm ka tihna chhan ber pawh chu keimah ka inkhawngaih vang a ni. Mahni enge ni ka rilru put dik lo lutuk vangin khati khawp khan ka lo hrehawm a ni. Chuvang chuan unautu kan rilru put dan te hi a dik a ngai em em a ni. A dawt lehah chuan midang nena intehkhin loh, midang nena inkhaikhin loh hi a pawimawhin ka hria. Kan tunlai khawvelah hian mi nen kan inkhaikhin nasa lutuk a, kan buaiin ka hria. Mi tin hi kan ni vek. Naupang pawh, tleirawl, puitling, rawngbawltu, speaker zawng zawng pawh kan ni vek a ni. Midang nen kan intehkhin nasa lutuk a. Hei a tha zawnga han intehkhin te hi chu a awm lutuk a, chu chu kan tih tur te pawh a ni a. Mahse tuna kan intehna fo hi chu a tha lo zawng hian min nghawng tlat mai a ni. Inelna, inerna te pawh a ni ang. In erna te hi tam hle mai. Chu mi nena intehna avangin. Heta ka classmate, ka thiante nen ka intehna, kan thenawmte nena ka intehna, ka rawngbawlpui nena ka intehna atang khan rilru tha lo tak kan lo pu a, maw keimahni rilru zawk hi buai daih. Mi nen i inteh inteh chuan i intehna te khan buai lovang nangmah i buai ang. Hei, a thu te khan an sawi ve thin a, keini pawh ti hian kan la sawina rei lo. Mahrawh chu mi nena lo inteh hi awl em em mai a ni. Hetah thusawi thiam deuh nia kan hriat te nen kan han inteh a, ei, i sikna te hi kan nei vek a ni aw rawngbawltu hian. I sik miah lo hi chu a an awm lo khawp ang. Mahse kha kha awm thin mahse hneh tur a ni, an hneh thin vangin a ni. Keini pawh kan hneh zel a ngai a khatiang mi i sikna te pawh. Hei rawng kan han bawl a, thu kan han sawi a, tute emaw thusawi deuh kha chu han elna, han erna hi a awm tlat mai a ni. Chung zawng zawng chu hneh tur a ni a, mi nena inkhaikhinna tha lo kha. Chung kan a inteh avang chuan keimahni rilru kha ha em em mai a ni. A, a viewers an lo tam si a, keini tlem si a, maw rilru lo hah ta a nih chu maw tihian an rilru hah miah lo, a intehtu zawk kha rilru kan hah thin, kan rilru kha lo hah thin. Chutiang zelin thenawmte nena kan inteh pawn thenawmten thil thar an nei a, keinin kan nei bawk si lo va, motor thar an nei a, fridge thar an nei a, TV thar an nei a, kan nei ve bawk si lo va, kan inteh a, annin buai lo, keini kha kan buai thin. Chuvang chuan midang nena inteh inkhaikhin fo hi thil tul lo tak a ni. Rilru hi a dik a ngai a, a tluan a ngai a, positive kan kan rilru hi a positive a ngai em em mai a ni. Chuvang chuan chumi rilru positive kan neih loh chuan Thlarau Thianghlim pawn min pawl thei lo, Pathian aw pawh hriat thei lo va, Pathian nena len dun thei lo. Chuvang chuan rilru positive lo chuan maw Bible te pawh i chhiar mah la, e hei chu i ti zak zak mai a. Chuvang chuan rilru ngil tak, rilru thianghlim taka kan awm loh chuan unaute u tunah hian kan buai tul tulh mai dawn a ni. Mi nena kan inkhaikhin fo na hian rilru lama harsatna min siam tam em em mai a, hneh thei lo kha tam tak kan nei phah a, rilru buaiin depression in kan awm a. Tunah kan ramah hian ngatinge depression kan tam em em kan tih chuan rilru eng nge ni midang nena intehna a tam lutuk. Kan thiante nena intehna a tam lutuk a, hei hian a nghawng hi a nei tha lo a ni. Chuvang chuan hei ka chhiatna a nia keipawh. Thiante inah ka han leng a, thianten an pa te bulah pangchang takin ka pa ka pa an ti a, thil an han dil a, pa te nen eng nge ni An han in chul nel vel a maw? Khan tak kha kei pawh ka thinrim thin. Engatinge ka pa hi thih bik? Engatinge ka chungah hetiang hi thlen bik? Ka pa nena pangchang taka awm te hi ka chak ve sin tia khatia rilru tha lo kha maw lo thleng vat mai. Chuvang chuan midang nena inteh khin apiangin i buai tun tul ang, i harsana a pung thur thur ang. Chuvang chuan midang nen lo inteh khin miah suh tih hi a pawimawh em em. Thianten phone thar an han nei a, bike thar an han nei a, motor thar an han nei a, maw bialpa thar an han nei a, bialnu thar an han nei te pawh ti teng kan buai thin, kan rilru hah thin. Min fa an lo nei a, kan nei ve thei si lo, kan buai ni tawh. Unaute u mi nena intehkhin chuan i buai zel ang. Chuvang chuan a pawimawh chu mi nena inteh loh hi a pawimawh a ni. Mitin hian keimahni tawkah hian lungawi zir a ngai. Kan chhungkuaah lungawi a ngai. Kan budget, kan chhungkaw budget chu hei thlatina kan lak luh zat a nia tia lungawi thiam te hi a ngai. Chumi lungawi lo chuan i nu leh pa lakah, i chhungte lakah khan i vui fo vang. Thil i duh hnem si a, i duh tha si a, mahse i nei thei si lo, i vui zel ang. Chuvang chuan a pawimawh chu mahni inkhawngaihna a lo chhuak vat ang. Chu chu kan hneh ngai, midang nena intehkhinna kha kan hneh ngai a ni. Isua nen mi hlim takin an awm thei nih chuan engatinge ka thei ve lo vang? Pathian rawngbawltute hi hlim takin an awm a, engatinge ka hlim ve thei lo vang? Ti zawnga inteh lah kan awm bawk si lo. Unaute u, a tha lo zawng, kan rilru a nghawng tha lo zawng hlirin kan inte a, kan buai phah a ni. Chuvang chuan unaute u, heti zawnga intehna dik lo hi i bansan ila, intehna dik, intehna tha, inkhaikhinna tha hian inkhaikhin ang u. Chu chu a pawimawh em em a ni. An hausa bik si lova, an chhungkaw i van hlim ve. Nei a nei lo te reng nen a van hlim ve. Enge a hlimna thuru? Chuti zawng chuan inte khi inte ang u. Isua'n mi an hlimpui lai i hlimpui ve lo nih chuan khatah khan Isua nei leh nei lo ah te khan inte khin ila. Hetiang materials thil khawvel thil e i inte chuan inte a tling ngai lovang, lawmna pawh i hmu lovang a, lungawina pawh i hmu ngai lovang. Kan nei tawk a lungawi thiam te hi ngai. A dik takah chuan tirhkoh Paula te kha maw han chhut teh u. Lungawi lohna tur kha zawng se, a ni tluka lungawi lohna tur ngah kha awm dawn em ni? Pathian tan theih tawpin rawngbawlin a chhuak a, a aw thiamna zawng zawng kalsanin, nupui hmeichhia zawng zawng laka inthiar fihlimin, Lalpa tan rawng a bawl a. Vui tur ni se vuina tur a ngah lutuk mahse a vui reng reng lo. A chhan chu mi nen a inteh khin lo va, mahni a inkhawngaih lo va, chuvang chuan a ni, entinge kha a harsatna nei ve chhun chhun pawh kha Pathian nena laksak turin a dil a. Vawi thum ngawt a dil a, mahse Pathian chhanna chu ka khawngaihna i tan a tawk, ka thil tih theihna hi chak lo na sin, Paula tih famkimin a awm ni, Hallelujah, chu daih chu Pathian chhanna sin. Kei te chu heta harsatna te reuh te kan nei a, Pathian nena laksak turin kan dil a, min laksak lo va, kan la vui leh nghal a tawh. A dik lo hei chu. Paula te chu Pathian tana theitawpa rawngbâwl a nih zawk laiin a harsatna lak kian a ni lo te kha lawm awm, lawm lo awm tak a lawm tlat. A chhan chu Pathian thu chhuak kha chiang em? Ka khawngaihna hi chak lohna sin tih famkimin a awm ni. Chuvangin Paula chuan, Ka chak lohna hi ka chhuang tawh zawk ang, Hallelujah! Chu chu ni ringtu nun tur chu. A dik takah chuan tunlai chuan kan rilru hana te hi maw enge ni kan hmu lian lutuk. Kan rilru hahna kara Lalpa thil tum te i ngaihtuah ang u aw. Tunah khan i rilru hah depression in i awm a ni maithei. I rilru depress na, i rilru hahna, hlauhthawnna nangmah lian tak tak i neih kha. Enge Pathianin thil rawn ti tum? A thlawnin a tuar tir lo ang che. Kha zawk kha kan ngaihtuah tur a ni. Unautu Paula pawh kha mi dang nen a inteh reng reng lo. Ani chuan maw a chan tawk, a neih tawkah khan a lungawi. Engtinge kan hmuh kha Philippi Bungli chang 11 atang khan. Ka tlakchham thu sawi zawng ka ni lo. Kei zawng eng ang pawhin awm mai ila lungawi zel ka ching. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam a, thil tin rengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Chu chu enge eng thuruk nge hriat chhuah? Min ti chaktua chuan engkim ka ti thei. Lehlin dangah chuan min ti chaktu Isua Krista chuan engkim ka ti thei. Unaute u, a hnehna chu maw, a rilru hahna tur, a buaina tur, a harsatna zawng zawng a hnehna chu min ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei. Chu zawk chu a ni, min an lo hnehna chu. Chuvang chuan unaute u, keini pawh hian kan hnehna tur, kan invenna tur, kan ralthuam chu Isua Krista chauh hi a ni. Tunah khan i rilru hahna, i depression, i natna neih zawng zawng kha ni ang chu, i hnehna tur chu Isua Krista a ni. Chu Isua Krista ah chuan i awm avanga Isua i nei avang chuan i depression kha reh nghal daih tur a ngai reng reng suh. Thenkhat chuan tho leh khatah lak tian sakin an lo awm pawh a ni maithei. Thenkhat chuan awm kher lo. Isua nei hnuah pawh rei tak la fight hi an tam a si. Chuvang chuan unaute chuti zawng chuan kan rilru ngaihtuahna i awm rawh se. Isua i nei avanga harsatna kha kiam duak duak tur a ni lo. Paula te pawh kha Isua lawm an thupui ber, chanchin tha lawm an tlang aupui hnem ber. Mahse, lung inah te an tang zak zak a si. Lung in an tan hlek apiang khan an Pathian khan a chhan chhuak bik lo. Rei tak te an tang a. Tuipuia te rei tak an thang a. Chanchin tha hril tura vak si kha rei tak tuipuia te an tang a. An lawng te an chhia a, an tang kual a. Harsatna hi an tawk nasa sin. Unaute u Isua kan nei avang te vawi leh khat a a enge ni tla duak tur angin kan inngai a, a ni lo. A awm reng ang. Amaherawhchu chung harsatna karah chuan Lalpa hian a ti nge tih kha buaina chhung kar a ni eng mawi lo chhuak chuan ka thinlung thim chu rawn chhun. Hallelujah! Chu zawk chu ni. Buaina karah, lungngaihna karah, natna karah, harsatna karah khan buaina chhung karah ni eng Isua Krista chu lo chhuak a, chu chuan kan harsatna kha min rawn hmuh fiah tir zawk thin a ni. Chu zawk chuan ho u Pathian thu te hi i ngaihtuah teh ang u tih kha ka rilru ah hian awm lian em em. Chak taka awm te hi harsatna te khan hneh thei bik a ni lo. An hneh theihna chu Lal Isua Krista vang chauh a ni. Tunah khan i harsatna kha i hneh thei a ni lo va, i hneh thei ni se chuan i dam daih tawh ang. Tuna ka lungaihna te hi keimah sut kian thei ni se chuan ka su kiang daih tawh ang. Ka harsat hma hma khan a rawn lan chuan dek dek khan ka lo vai kiang deng suh mahse ka tih thei a ni lo. Isua tih thei a ni. Chuvang chuan Isua nena tluk luh hi a pawimawh em em a ni. Leh rilru hahna kan tih depression he natna hi thil hreawm tak hi a ni a. Min han tuam tak tak chu a hreawm em em mai a, thinphu rang em em mai a, awm mai mai pawh hian kan hah a, hlauhthawnna a lo awm a, zan laiah te kan harh thut thut a, kan han harh a, thinphu rang em em mai a, hlauthawngin kan han muhil leh dawn a, thaw rawn hah e ka thi tawh dawn a nih hi tih mai tur khawpin harsatna a lo awm thin a ni. Chaw ei a tui lova engmah kan ti peih lo a, rilru hi a ni nuai a, enge ni sawi awm leh awm loh te pawh hi kan ngaihtuah lo thin a ni. Chutiang chuan rilru te hi chawmawlh vek a, ṭah te hi chhuak hma em em mai a ni. Maw? Nula depress chu an ṭap a nih chuan hriatthiam awm mahse tlangval depress pawh hi maw ṭah hi awl lutuk mahni kan en khawngaih tak tak chuan kan ṭap zawih zawih reng mai a ni. Chuvang chuan ṭah te hi chhuak hma em em mai a, kan nun te hi a chawhnu ruih hi a ni mai. Chutiang chuan kan thinrim hma hle bawk ṭhin a ni. Kei ka depress nasat lai khan mak tak a ni a, natna chu ni ngei a. Depression hi mahse ka sawi ve duh chu Setana hmanraw pawimawh tak a ni tih hi ka sawi duh. Aaa in ngaihdan a ni ve em chu ka hre lo a mahse kei chu ka depression ve chhunah khan ka ngaihdan chu a ni. Setana hmanrua. Setana hian mahni in khawngaih tir hi min lo tum lutuk a, Pathian pawh ngaihsak thei lo tur khawp hianin Setana hian min lo buan nasa a nih chu maw. Tum khat chu ka rilru hi ha em em mai a. Ka rilru ha chhan chu ka sawi lutuk lo vang. In tan tangkai chuan lo ang. Ka nun hi buai em em tawp mai a. A buai dan ka sawi fiah dan pawh ka thiam lo. Tiang chuan harsana kha ka nei a ni. Thih daih duhna hian mi hi hual tlat mai. Thi daih ila ka tan tha zawk, ka chhungte tan pawh tha zawk tih hi ka rilru hian awm ve tlat mai. Tichuan le thih ka tum ta lawm le. Hrui hi awm lem lova, chuvang chuanin ka muffler pakhat a fei deuh tur hei la phiar ngat hi Ka hmang a ni. Tunah pawh ka la dah tha reng a, chu chu ka hmang a. Hetah ka room ah hian ceiling a awm vek avang leh han inkhaina tur kha awm lem lo avangin hetah ka room sirah hianin ih eng nge ni ceiling siam loh hi te reuh te hi a awm a. Chunah chuanin ka muffler kha kan bang ta. Kan in ti ta zar mai a. Chutah chuan kan bei ta alawm, hruiah ka nghawng kan dah vang vang a. Mahse, a a chung kha hniam deuh a kha vang khan ka tum ang kha hlawhtling thei tlat lo a, lei kha ka zuk rap leh zel thin a. Tichuan le a a hrui kha sang deuh hlek ah khan tawn a, lei rap pha tawh lo tura ka ngaih ah khan. Chutah chuan ka ka nghawng kan dah lut leh chiah chu Pathian thu hi ka rilru lo lang tlat. Psalm number 42 changa na chin a kan chhiar ta. Aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Ka rilru in lo lang dawt mai a. E ka ti. Hrui chu ka dah ka room ah ka khum ah ka mu leh ta. Mahse chumi hnuah pawh chuan Pathian thu chu ka rilru lo lang daih tawh. Chuti mai na reh reng reng lo. Ka rilru buai pawh chhunzawm zel a awm reng. Tichuan, kar khat hnu velah chuanin Psalm number 134 hi ka chhiar fuh ta hlauh mai. Pathian engkim hretu leh engkimna min enkawltu a nih zia te, Pathian hnena taitlan bona reng reng a awm lo tih hi ka hmu chhuak ta tlat mai. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din i hre thin a, ka ngaihtuahna hlat tak atang pawhin i hrethiam thin. Chu thui min han tuam ta chu ka zawi vek a, Pathian hma sawi tur reng reng pawh ka hre lo. Ka lo thi ta lo te kha ka lawm hle hi ni tawp. Mahse, chutiangin ka harh ta nghal hluai chuang lo a, ka dam ta nghal hluai chuang lo. Unaute u ka nih vel liam nu pawhin ka la buai chhunzawm zel. Ka rilru buai reng a, ka danglam phah lo. Marawh chu min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei. Zawi zawiin Pathian thu pawh i lo kal vel riai riai a, kan lo dam phah thin. Unaute u vawinia hian i hmanhmawh lutuk avang khan alawm Pathian i che hman lo. Pathian hi kan rilru ang lek pu lova, hmanhmawh deuha thil hi ti ve zung zung a ni lo tih hi hriat a ngai. Hei emergency ah chuan a rawn che emergency ve tho a, mahlo chu nghah theih deuh ah hi chuan maw Pathian hi hmanhmawh bik miah lo a ni tih hi hria ila a pawimawhin ka hria. Tichuan Psalm 36 na hi ka chhiar fuh tlat. Pathian hian engkim a tih theih zia ka hmu chhuak a, min hrechiang bertu a nih zia hi ka hria. Chuvang chuan mitin hian hrechiangtu hi kan mamawh ber a ni lawm ni? I harsa ngaihthlenna turah khan tu hnenah ngaihthlen thin? Nangmah hrethiam bertu hnenah khan i harsa ngaihthlen thin a lawm ni? Chuvang chuan min hrethiam bertu chu Lal Isua hi a ni a, Lal Isua hnenah lo thlen ve tawp rawh. Chu chu pawimawh ber. He kan harsatna hrim hrim, kan depression, kan rilru buaina leh kan natna hrim hrim te pawh hi a thlenna tur dikah thlen a pawimawh. Chu kan harsatna kan thlenna tur chu Isua. Ho u Lal Isua hi i pan ang u. Isua hi doctor tha ber a ni. Ah, chumi lam specialist a ni tih hi a ni bik lo. Engkim specialist i ni tawp mai Lal Isua hi. Thlarau specialist a ni a, taksa specialist a ni bawk a, engkim hi a specialist vek. A chhan chu min hrechiangtu, min siamtu hi a ni tlat a kan Pathian hi. Chuvang chuan min hrechiangtu, min eh min enkawltu hnenah hian unautu intluk luh hi a pawimawh em em. Chuvang chuan hmun dang dangah hian kan tlu lut a, kan thiante a ni chuan min hrethiam ang tiin kan tlu lut a. Rawngbawltu chu chuan min hrethiam ang tiin kan tlu lut a, mahse lo ni lo, min hrethiam chin an nei a, hriatthiam lo chin an lo nei. Unaute min hrethiam chhuak vek tur chu Lal Isua Krista chauh hi a ni. Hebrai bung li ah khan eng nge kan hmuh kha? Hebrai bung leh chang 13 ah thil siam ama mithmuh a lang lo reng reng a awm lo. Kan chanchin kan thlenna tur mithmuh ah chuan engkim saruak leh inhawng sain a awm zawk a ni a ti. Chuvang chuan vawinia hian Isua hnen lo pan rawh. Nangni thawkrim leh phuri phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawngkawl bat rawh u, ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawh leh rilruai in ngaitawm tak ka nih hi a ti. Unaute u, Lal Isua hnenah i zir ang u. Lal Isua sikul ah i kal ang u. Lal Isua hnenah hian i in admit ang u. Chutah chuan damna kan hmu dawn a ni. Kan natna phurtu engkim hretu a ni a. Chuvang chuan Isua hnenah hian i tlu lut tawp ang u. Lal Isua lovah hian tluk luhna kan zawng a, kan buai a nih hi. Pawimawhin ka hria. Enge Samza 39 ah chuan kan hmuh kha. Lalpa nangin ngun takin mi en suh, mi hre ta. Ka thut te, ka din te hria a, ka ngaihtuahna te pawh hi hlat tak atangin i hrethiam thin. I kal lai te, ka mut lai te, engkim hi min hmu vek a. Ngaite aw Lalpa i hriat fai vek lo chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. A va hre chiang em. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a. Chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. I thlarau nen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ta hi khawiah nge ka tlan bawk ang? Vanah han lawn nia chutah chuan i awm bawk si. Unautu, vanah khian han kal daih tum mah la. Rocket in han inkap chho daih mah la, Pathian chuan a lo la hmu vek dawn chu. Aw, chu mai chu ni lo, Seola hmun a siam ila ngai te, chutah chuan i awm bawk si. A van hre chiang che em? Mi van hre chiang em kan Pathian hian? Khawi kipah awm mai lo, tlanbona reng reng a awm lo. Hla siamtu nen tinge tih kha? Aw, khawnge ka tlanbo vang? Tlanbona reng reng a awm lo. Engatinge Lalpa nangmah hian tlanbo an tum thin, an hriat lohna in hriat tir zel rawh. Tlanbo san tum mah la, kan Pathian hi tlanbo san theih loh Pathian a ni a. Zingkha zarin tuifinriat tawp daihah pawh va awm tum mai a, ngaite chutah pawh chuan a lo awm dawn a, a kutin min hruai ang a, i kut ding lamin min chelh dawn si. Ka vela eng hi zan thim ni mahse, thim pawh hi i lakah chuan engmah hliah lo. Thimah pawh birumah lam ang. Thim reng reng pawh hi Pathian in lo hliah reng reng lo. Unautu, Eliza pawh khan tlan bo an tum a, Juniper thing hnuaiah khan an lo thu ren rawn a. Tlan bo lo ve khawp mai Pathianin enge i tih Eliza hetah hian? Enge i tih Eliza hetah hian? A rawn ti nalh mai a ni. Chuvang chuan unaute u, khawi hmunah mah hian Pathian hi tlan bo san thei a ni lo tih hi chiang takin i hria ang u. Tin, Lal Isua i pan tlak a ni lehna em em chu Isaia bung 53 ah khan kan hmu a. A, helai chu kan hriat lar tak a ni, ka sawi tam lo vang. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a. Maw? I lungngaihna zawng zawng, tuna i natna zawng zawng kha a lo phur sak vek tawh, a lo zawh vek tawh a nih avangin thihna avanga lungngai pawh i ni em? Lal Isua kha thihna ngei pal tlang tawh asin. Thihna ngei a ngam tawh chhandamtu Isua, nunna hnar a ni tawh Lalpa Isua tih kha a nih kha. Chuvang chuan unaute i harsatna thlen nan chuan Isua hi tha ber tih hi lo hria ang che. Isua hnenah lo thlen rawh le. A dawt leh chuan Pathianin duh taka a siam che ni tih hi inringhlel suh. Tuna kan awm ang ang, kan niang tawp hian min pawm a, sual tawh, sual mek ni chungin maw kan pianphung, kan hmelchhia emaw hmeltha emaw heng zawng zawng hi Pathian hian i hmelchhe chung chung maw heti chung chung hian min pawm vek. I nihna ang ang khan a pawm che. Tuna i rilru buai ang ang, tenawm in tih ang ang khan Lal Isuan a pawm che tih hi lo inring rawh. Pathian in a hmangaih che a, Pathian hmangaih i ni a, i special a ni, i hlu a ni tih hi lo inhre reng rawh. I nihna ang khan Pathian hnenah lawmthu sawi rawh, a dawt leh chu. Natna ah amaw eng pawi chungah khan lo thleng sela, Pathian hnenah lawmthu sawi rawh. Pathian hnena lawm thusawi te hi thlamuanna an dawng thin. Philippi bungli kha lo chhiar rawh. Tin, Pathianin i thatna turin engkim a thawhsak che ni tih kha lo ringhlel suh. I sual zawng zawng kha a ngaidam tawh tih hi lo pawm la, sual chung chung khan Isua hnen lo pan tawp rawh. Lal Isua'n a ngaidam che ni. Chutiang bawkin midang pawh ngaidam ve rawh. He Lal tawngtaina kan sawi thin, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Maw, inngaihdamna hi a pawimawh lutuk, midang i ngaihdam ve ngai. Mathaia bung 18 chang 35 Lal Isuan, Mitinin thinlung taka unaute ngaihdam lo chuan ka Pa vana mi pawhin chutiang bawkin inchungah ti ve ang. Midang ngaihdamna hi i tih ve loh chuan i chungah chutiang chuan Lal Isuan a ti ve dawn, kan Pa Pathian vana mi khian i chungah a ti ve dawn a nih chu. Chuvang chuan midang ngaidam ve rawh. Pawimawh em em. Thil reng reng hi i sual bik vangah in ngai suh. Sual bik, tha lo bik a inngai suh. Pathianin i nunah thil tum a neih ngei ring tlat lo. Kha harsatna kha tawh chhan i nei ang. Chumi chu natna te hi a thlawn ngawt a kan tuar a, kan tuar atan kan chungah a thleng ngai lo. Mihring siam that nan khawdur a ngai thin angin. I nun siam that a nih nan harsatna hi tawk a nih kha. Tichuan lo thlir la, i hahdam huai mai ang. Chuvang chuan mithiamte chuan tihian an lo sawi thin a, Lehkha puan la la, i thih ni a min i chanchin an hriat atana i duh ziak chhuak la, i duhthusam ang tak chuan nun tum rawh an ti thin. Maw, pawimawh hlein ka hria. I thih nia miten an chhiar a i duh tur ang khan nun tum rawh. Ah, a depression nasa thin em em a, a rilru buai vang hianin a mi zingah pawh a buai hle thin a, ti kha min i thih nia chhiar sei duh em? I duh loh chuan khatiang kha hneh tum rawh. I hneh thei, min ti chak tu Isua vangin i hneh thei, chumi tur chuan nun tum rawh. A dawt leh chuan a eng zawngin thil thlir rawh. Thil tha zawng zawng hi kan neih vek tur a ni bik lo tih hi hriat tur. Maw? Pawm phawt tur a ni. Job-a khan engtin nge tih kha? Pathian en ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vang em ni? Chu. Thil tha hmu chuan thil tha lo pawh hmu kha inbeisei tawp rawh. A dik takah te chuan thil tha lo hi kan duh lo, kan ngaithei lo em alawm. Kei pawh ka ni tho, nangni pawh i ni tho. Chu chuan min ti depress thin a, thil tha lo ho te te kan chungah lo thleng a, kan buai em em. Unau te u Pathian nen ata thil tha kan hmuh chuan thil tha lo pawh kan hmu lo vang em ni? Chu rilru positive tak, rilru ngil tak, a tha zawnga rilru a put tlat avangin Job-a chuan, Maw, Pathian lakah hel lova, Pathian lakah vui bawk lova, chuvah chuan malsawmna pawh a let a hmu daih a ni. A chan zawng zawng let a van ropui em? Chu chu a hmu daih mai a ni. Khawvel mi ropuite chanchin pawh sawi tur a tam hle ang helaiah hian, mahse kan sawi vek hman tawh lo. Mahni inkhawngaihna hi hneh tur, mahni inkhawngaihna a enge ni hnual zawnga thil thlir hi kan hneh phawt chuan kan rilru hi lo dik ang a, zawi muangin kan lo dam dawn a ni tih hi hriat tur a ni. Thlarau lam leh taksa lamah rilru hrisel lo tan chuan malsawmna a dawn thei lo. Rilru put a ngil a ngai. Chhe zawng a rilru i put reng chuan engtinge malsawmna pawh i chhiar thei ang, i hmuh fuh thei ang. Chuvang chuan pawimawh chu i rilru kha dik se la, i rilru ngil rawh se, tichuan taksa mai ni lo thlarau lam thlengin malsawmna i lo hmu dawn a ni. A tawp nan chuan tawngtai leh Bible chhiar hi lo uar rawh. Heng natna tuar tam takin ka hnena an sawi chu tawngtai nu uar tih hi an sawi tam ber. Bible an chhiar tam, Pathian an pawl tam, Pathian an fak tam em em. Hei aia damdawi tha hi awm lo. Unaute u, depression damdawi te pawh hi a tha lo chu ni lo ang. Amaherawhchu chu aia damdawi tha chu he Bible He Isua Krista hi a ni. Chuvang chuan unaute u tawngtai leh Bible chhiar hi lo uar rawh. Pathian fak te hi pawimawh a ni aw. Pathian fakna te hi lo uar la, tichuan i dam em em ang. I Bible inkhup reng chung hian i nun beidawn thu sawi reng reng suh. I Bible kha keu la, Pathian aw tam takin i hre dawn a ni. Chuvang chuan i Bible inkhup reng chungin i nun beidawn thu kha mi hnenah sawi sawi suh. Tawngtai tlem tan Pathianin min chhang lo tei ti ti lo tu mi hian an bei nasa a ni aw. Chawhmei hial ten asin an harsatna i hneh theih nan Lalpa hnenah an lo thlen thin ni. Chu zawk chu kan tih tur a nih laiin keini chuan tawngtai tlem hle mut dawn a tawngtai zeuh zeuh maw? Rilru buai thut changa Lalpa min pui rawh he ka harsatna kan tih. Kha lek kha chu ni lo. Tawngtai mai ni lo, tawngtai tam rawh. A tam tur a ni tawh. Bible chhiar rawh ni mai loin chhiar tam rawh. Pathian fak rawh ni mai loin Pathian fak mawlh mawlh rawh. Englai pawhin chumi i nih phawt chuan i rilru hi a hrisel lohna chhan tur a awm lo va, i dam lohna chhan tur hi a awm lo. Khawvel thil nena inlak hran a ngai bawk. Chanchin tha tha lo te, chanchin tha lo zawng zawng lakah hian kan inthiar filim a ngai. Khawvel dah hrang ngam la, unaute u, chutah chuan damna i hmu ang. He Sam ziaktu ngei mai pawh hian depression nasa tak a lo nei ve a nih chu. Pathian a ngai a, Pathian a tui hal em em a, sakhiin luite tui a chak ang em em ang hian kei pawhin Pathian ka ngai che, Lalpa ka ngai em em che. Ka nun hian Pathian chakin, Pathian nung chakin a tui hal a ni a ti. Pathian a van ngai em? Pathian hma ka kalin engtinge ka ka inlan ang? Ka mittui avangin chaw reng ka ei thei lo. Chu mahni inkhawi lutuk avangin chaw reng reng a lo ei thei lo va, mittui tla reng ringawt. Mi ho lah chuan khawngaih Pathian an lo ti cham chi a. Tun hma ka ngaihtuahin ka lung a chhia. Tun hma chuan rilru hahna ka nei ngai lo va, ka buai ngai lo va. Maw Pathian inah ten mi ka hruai ruih ruih thin a. Mahse tunah zawng a mi hruai ngaiin ka lo awm ta te pawh ti a nia. Maw tun hma chuan mi Pathian in a hruai lut tam ber thin a kha a nia. Mahse tunah chuan amah chu buai zawk a lo tang. Tun hma thil a ngaihtuah te khan a lungleng a lungchhe hial a nih chu. Chutah chuan le, a inti harh ta. Amah leh amah chuan sawi harh ta. Eng nge sawi kha? Engti zia nge ka ngui em a, ka rilru hah ta. Pathianah chuan ka innghat ang a, min chhandamtu hmel chu hmuhin ka la fak ang. Hallelujah! Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. Ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu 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 a ni. Engah nge i ngui? Engah nge i kun reng? A tawp nan tak taka kan sawi duh chu mi ram atangin Lalpa fak thei lo. Mi rama awmin engtinge Lalpa fak la kan sak thei ang? Pathian hmel engtinge kan hmu ang? Vawinia hian harsa nei tawk a ni mai thei, natna buaina lungngaihna pawh i tawk a ni mai thei, i hneh dan tur awm chhawn chu Lalpa ramah i awm a ngai. Engtinge kha Babulon sala Israel fate khan tang a, an fak hla hian lung a ti leng thin in ka hria. Psalm number 137 ah khan, Babulon lui kamah te kan thu a ni, kan tap thin, Zion kan ngaihtuah in. Lui laia tuipui sul thla te chuan kan tingtang te chu kan bang a. Zion hla pakhat min sak sak ro tiin. Chutah chuan Sara min hruaituten hla sa ah min ngen a, min tiretheituten hlim ah min ngen bawk si. Mi ramah te chuan engtin nge Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Chu unautu kan damna tur chuan Lalpa ramah kan awm a ngai. Lalpa hnen atang lo chuan damna hla sak thei lo. Pawimawh chu maw? Setana ramah awm reng chungin, Setana duhzawng ti reng chung hian dam kan tum a, chu chu a ni lo. Setana thil kalsan a, Lalpa duhzawng eng nge ni tih kan ngaihtuah, Pathian hnen kan pan a ngai. Isua duhzawng kan ti a ngai. Isua duhzawng chu eng nge? Lalpa thu hi lo chhiar rawh. Tunah chuan i hmu ang. Isua duhzawng chu amah Isua rin tawp hi a ni mai. A dik takah chuan he lam kan fawm tel a, khawvel thil Setana duhzawng kan fawm tel a, Pathian duhzawng fawm kawp kha kan tum a, a intawk thei lo, a inhmu thei lo, kan dam thei lo. Chuvang chuan mi ram awmin engtin nge Lalpa fak hla kan sak thei ang? Lalpa ramah lo awm la, Lalpa hnen atangin damna i hmu ang. A lama rilru dik tak putute chungah a chakzia tilang turin Lalpa mi chu khawvel zawng zawngin a leng ruai ruai. Chuvang chuan a lama rilru dik tak i put phawt a ngai Lalpa chakzia hmuh theihna tur chuan. Chuvang chuan depression hneh i duh ve nih chuan Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo ngaihtuah la, Isua doctor tha ber hi lo pan ve ang che. Lalpana thu kan za tan malmi sawmsak rawh se. Amen.